Rinna i omang u ziak tu sangte Ronald Johanna bung thum chang somparu katanga sompariat pathian in khovel ahmangai ema chuti chuan afa pamal nei chhun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nunna an nei jok nan khovel thiam lo chantir turin pathian in afa khovela atir lo khovel ama awanga andam theina turin atira ni jok e tu po ama aring chu thiam lovin an om lovang tu po ring lo chu tun apangin thiam lovin an om pathian fapamal nei ming an rin lo awangin misual thiam lo changto ten thiam kan chana lalpa bula kum khwa a kan chen ve theinan pathian chuan afa pamal nei chhun chu kan sual man mu tur ai chu achunga angat ta zoka crossa athi na mang chuan kan sual man mu to thi na ata chu minron tlanin a tho le na trom puin thil siam thara ruat kan lo ni to ani hi chumia wang chuan Krista a chuan mi fela chiar kan lo ni reng to he kan ni na thar pathian in Krista a minda na hi a hria aring tu chuan chatuana nunna anei to ani hei hi keima ni lo tho chhuwa thei ani lova Krista isua a pathian thil thlon pek liao aringa piang te chanchu alo ni mai to ma se mi hring tak hian kan ngai tu na hi setani hian min man tira tharawa riat na nilovin Krista thisen chuan kan sual atleng fai thei tura ngai lo na a om tlat thin ani hi hemia wang tak reng hian cross thu chu boral mek te tan chuan thu at thla kani keini chandam mek te tan ero chuan pathian thil ti thein ani tia korin thon khat bung khat chang sompriata soi alo ni reng kha boral mek zinga tel du si lo hian kan ngai danin thiam chandan kan ngai tua ma se engemo alo thlenin thlamuan na kan nei le thei mi si lo thin ani hi thlamuan na nei anga om ram tum maila kan ril ru arum ru tlat thin ani tho hi thu tak thu kan chandam na chanchin tha pathian thu in min hril ang hi threthiam thei turin lalpa ma in ngai tlom na nen kal ila anin min lo hriat fia tir thin kan fin na le theina te pai tel ve ran hian kan bethina kan be sei ang kan mu thei lo thina ni pathian ma a hian engma chuan theile chuan tlak hi kan nei mi lo Krista a ani zel lo chuan engma ti thei kan nei si lova lal Isu Krista rin a kan om hi angai ni pathian chuan afapa min peto ama chu kan felna thiang limna le thiam chan na tura min pek ani ama a lo chuan misual thiam lo chang mai chau lo chu ni na kan nei lo ma se Krista a ero kan lo thiang lim to in pathian fa te kan lo ni to a he khovel kan chhuwa san huna po akianga kum khua in kan cheng ve don ani pathian na tho kan rin lo na hi apoi soina ani tlat si a rin na a omin alom zong kan ni hi atulani kan ni na thar pathianin minda na kan ring ani chuan mi fel kan ni to le thiang lima ruat kan ni chu kan lo poma suala inti bol hlo le kan du to ngai lo ma se rin lo na awang hian sual nen in zom na chin la nei thei tlat hian kanin hria a sual thurol pui le thei mai hian kan khosata reng thin ani hi nun cho pol
nei hian thlamwan na tak an nei thei mie lo ko hran lama in mang viau ma ila aru ka sual poisak lo na kan nei chuan kan zalen thei lo ma se khovel ni angam tu kan lalpa Krista Isua a rinna kan nga tlat ero chuan sual na hian kan chunga thu anei to lo awang hian du a ruai koi thein kan om to thin lo alo ni keima nia om tharau zara ne na chu kan chang thei zel to si a kan ti thei rual lo chu Krista chuan ron thok zo vek to in ama a chuan thil ti thei na nein kan lo om to wang ani hei hi khovel mi chuan an thre thiam tlat lo kal suala pu kan ni in thu tak chu dota an chantir mai thin ani hi alapoi don te ania Krista Isua rin na lovin pathian lom zong mi ni rual ani si lova thiam lo kan chang ani vai chuan diabolale a hote du to ka rem an torna tura chuan pain kan om ve mai don si a kan thil ti ang zela rel saktur kan ni angin Krista a omin sual kal sanin thil tha ti in lalpa lo kal le ma chu rin om takin ilo omang u lal Isua thi sen chuan kan sual zong atleng fai to a sual nei lo le thiam chang to om dan rengin kan nuna ring tu kan ni na hi lang chuak to zok ro se chutiang kan lo ni chuan hrelo te po in lalpa an lo choi moi ve thei anga keima ni thiam chan na mai ni lovin midang nun na kan chan thei don ani chumi chuan lo man ro pui tak min la siam bok don ani si a Krista nei tu te hi leya po thlamuan na tak nein kan oma chatuanin kan nung bok don ani Krista a kan chan hi aro pui ani rom bungruk chang som pakhat le somni pathum chutiang bokin nang ni po sual lam konga thito a in ruat ula pathian lam konga ero Krista Isua a nunga in ruat ro u sual man chu thina ani si a pathian thil thlon pek ero chu kan lalpa Krista Isua zara chatuana nunna ani lalpan malsom chewro se